Bas pania chuan sikul na pang mei chial hlir akhatin an chuanga sikul panin an tlan mek an zinga chuan mitsuko omve in a mel po a tha hle a azia po adang hle a notebook a chuan thil engemaw aziak a thian te chuan ron fiamin en tiklai po in thil iziak renga enge hlokna inei en velte kan zawa in thoveng takin kan om hi nangpo omve ro ti in an zinga pakhat chuan a lekhaboken lai chu laksak tumin apot chu vele a pen chu chuata tlain chartum chuan akun hiam pen charfela adin chuale ma chuan thilmak tak a thleng an hmaloka tlan mek bas chu adar vek mai an bas po chemhriam taka katang mai in a phel midang zong chu an lu abung vek mai thil thleng chu mak ati tak zet ani ero pen achar awang khan a him thei ram ani a hlawe mawang chuan bas atanga chukin kongpuya chuan atlan hetiang thil ti tu hi mu thei ani lova alandan chuan thli angmai ani kongsira electric ban te po abung rem rum mai kongpuya chuan tlan zelin trampui tu zongin aw na sa hle ama loka chuan mi pali muin ring takin aw hlom ma se an the theilo mu theilo ron tu chuan aron nei to hle an zinga pakhat chu leya bo thuin a chan man ram midang te ero chemhriam taka katang mai hian an bung mok mai cycle khalin thian za ho an ron tlana an nun na chan tum chuan ding turin an te ma se mu theilo thli ang maya thok chuan a ron ti hlum ta vek mai nichin maya a chan him tak po kha abang biklo pantur ber po relovin ram hnuaya atlan nakina chuan lui awa thlenga lui kwang le a chevel te chu mithi ruang hian alo khat vek mu theilo khan anni po hi alo that vek ni in alang be pakhat thomhno chula in a in bel luya chuan intifain malam pan chuan akal zela atopa sukul awa thleng thei ram thil thleng te chu an theve lo ti hriat tak hian hlim takin an lo zinuai nuai mai an zinga pakhat chuan kumengzat nge ini ti in azot henu hi aming chu akini in mitsuko thian nu ani a mitsuko ero athil to na wangin aril ru abuai deu ka thian nu ini tak takem ti in azot mitsuko chuan athil ton chu soi chhuana chang po relovin a ham hai zo vek reilova thli aron thovuk vuk mai rang takin mitsuko chu sikul chunga atlan lut ngal aki chuan threthiam lo tak hian azui enge I chunga thleng eng thilin nge ti hlau thong che ate mitsuko chuan athil ton engkim a hril thli ang mai hian aron thoka kanbas chu a phel phoka keiti lo an zawa in an thivek ate aki eroin aoi lo hle mitsuko chu tukvera hruain akut chu pona a phar chhuatir enro thlitho sakya mai lom ani ate aki chuan tiro class bangang taile surate po kan somve don ni ate classroom an chua san rual chuan an zirtir tu an tok classroom a letleng hal turin a hril hlom ma se athu soi chu ngai saklovin rang takin an tlan chenghal dil kama chuan an kal hloma aki chuan mitsuko thil ton te chu taile sura a hril sura chuan mitsuko thil ton te chu atak ani ve theitlat mai engtin emo universe danga alova om dei te po ani thei thil thleng theilo engma om lo ti in athu soi ti fia tur chuan tuya lung avom Andrew hekovela chuan lungkha dila ka vom nge ya ma se khovel danga chuan khatiang khan katilo mai thei ate thok le khata dila tangin ole lian tak aron chok thut mai tai chu aron se ngal mia mai reilova tai chu an kianga hliampo nei mia lovin aron langvele mai bo sura chuan soifia zelin tai hi khovel danga chuan ole in ase ani mai thei ma se he khovela ero engma achunga athleng lo ati dilbula chuan mutna tur impha an mu taile sura te chu lukham hangin anin fiam mitsuko chuan meiche pani in an lo en reng ti a hria pakhat jok chuan mokor a ha a ma se mit khap kar lekin an bo zui tamai sura chuan kan ton nge ngei tur khuan ruat awom thin ma se kan thak du ani phot chuan khovel danga ti theilo kan ti angai ti na ani mai ati sukula chuan an kir le a class po an lak chhun zom ve ngal mitsuko chuan abul loka lukham lo om reng chu amo chartum chuan akun hiam
chu vele an zirtir tu chuan silai aron lek chuak tamai dimna tel map lovin zirlai te chu akap ta thuaya Mexico aron din chuan thil thleng te chu muin a hlau hle a thian te zong chu an thiveka aki po an zinga chuan a telve hemi tumpo hian van nei thak takin lukham chhar tura akun hniam awangin a him thei ram ani zirtir tu chu ron kal hnain thinrim tak hian engtin nge ka class ngai poimo lovin iom thei jok thi turin in ring ro aron te van nei thak takin taile sura te chuan ron kwa in zirtir tu lakata chu an chan him thei ram ma se classroom an chua san ma chuan zirtir tu dang lo kalin taile sura te chu silain aron kap anni po amuna an boral venghal Mitsuko le zirlai ladam chun te chu pona an tlan chuak ma se an zirtir tu te chuan khongai na tellek lovin silai chuan an ron ka chunjom zel Mitsuko le mitlem te chuan sukul campus an chua san thei ram Mitsuko chu thilrap sualin atlu chu vele thiang maya thok thin kha loin lar le in midang zong chu athat vek Mitsuko chau chu dam chuak chun ani to malampan chuan chak takin atlan zela ato ba khopui chunga police station a thleng thei ram officer hena chuan an chanchin engkim a hril officer eroin nui do chung hian uniform tun thlenga ila hak reng ti in azot officer chuan keiko ti in ako bok Mitsuko chuan hingdanga officer in ako chu mak ati hle officer chuan makti mel taka a en renga wang chuan hrethiam lovin darthlanga chuan inen turin ate a inen chuan a mel landan chu ama ni lovin keiko mel alo poreng to jok ane program an tram trap to ang ti in Mitsuko chu motora alutir keiko hi pasal nei mei tur ni in midang mita chuan Mitsuko ni lovin keiko jok ani to kongpuya an tlan lai chuan mi puite chuan an lompui thu an au chho pui amun an thlen chuan a thian nu aki po alo omve a aki bula chuan kalin engthil nge thleng hi ti in azot aki chuan abeng bula zoi se phian beng cheng su tu emo control na hnuaya kan om mek ka soyangin omla ka tampui don chenia ate aki chuan moker a hak tir thian za ho lo lutin Mitsuko chu an ron deu so aki chuan ngai theilovin an zawain athat ta phiar mai in neina lama an kalma chuan botol ke aki chuan ape in neina ruma chuan apasal tur a hmulo mithi kuang bak mu anei lo kuang chunga chuan mi hring ang tak alu ero vok ni si hi aom hepa hi apasal tur ni in alang atir chuan hlauna awangin arak na sa hle ma se aki in botol ke aken tir kha rechuakin a bei thut mai an zawai chuan an buai nuai to chu hun chu rem changa lain Mitsuko le aki te chuan tlan bo an tum ma se meche pani adum veka in thuam ten an rondang he mi te hi an sukula zirtir tu te thokha an ne Mitsuko te thian dun chuan theito pin an beilet nasataka anin sual nu chuan an tan chok thei ram pona an chuan nu chuan in then ran tha in an thria Mitsuko chu pantur ber po shelovin malam pan chuan chak takin atlat kongsira hadar thlanga chuan in enin alandan adanglam le to in tlan siakna a an hakang chia aloin bel le to ane angai na hrelo taka aom lai chuan meicha pakhat hian ron bia in omi aron ti chuta Mitsuko chuan marathon tlan zinga telve ani ti a in thia izumi ho chuan chak takin malam panin an tlan zel Mitsuko chuan athian taile sura boral to te po kha amo chu mai chu ne lovin aki po abul maya chuan aron tlan ve aki amu rual chuan tlemin amang an na po azia deu ma se an hnung maya chuan an mani tu te kha an ron lang sura chuan Mitsuko he khovela tang hian I chu angai enganga harsa po ni se ate aki po in kongsira pengbo tur chuan a hril Mitsuko chu tlan zelin pukang tak hun pakhat hi a thleng le hlor mai ama chuan school naw pang tam tak uniform ha in unloading thup an zinga pakhat chuan ron bein chemte chuan avaw nang hi idam chuak ani vai chuan kan zawai hian kan thidon ate
van nei thak takin a hun taka aki ron kalin chu nu chu aron that Mitsuko chu hruain puk chunga an lut aki chuan ring taka a hming soi turin Mitsuko chu a hril Mitsuko poin ring takin a hming chu au chua pui atopa Mitsuko chu ani na panga ya aron kirle aki chuan abana wer pani inphum chu mutirin he thil hi pot chuak ro ti chuan he khovel atang hian I chuak theyang ate ma se Mitsuko eroin adulo he thil hi apot chuak ani chuan a thian nu aki hian anun na achan a hlau aki eroin tuna tinghal ro kanom na hi khovel tak tak ani lo suang to na khovel mai ani ti in a hril tu emoin he thila hian min tan tir ani he thil hi itilo ani chuan mitam zokin an thi pha zelang a chan chu nang hi engkim ti top theitu om chun ini he wer hi ipot chuak ani chuan keipo khovel panga ya ka kirle theyang ate du thlan tur dang nei heklo Mitsuko chuan wer chu apot chuak ta chu vele aki chu nasataka rakin mi pahnia in thenin kongkhar eng tak aron lang hal Mitsuko chu kongkhara chuan alut he khovela hi chuan mi pa hlir an oma anni ho hian 3D video games hlo om tak khelin an hlimpui hle a hming chu tek ane he game a changtu berte chu Mitsuko keiko le Izumi te anne an thalak bo banga chuan lian takin an tar chu thil Mitsuko in a hmu chuan mak ati hle mi pakhat chuan ron bia in nang hi future atanga ron kal ini ate chu thu a riat rual chuan ni khor helovin atunghal aron har chole meu chuan hun pakhata lo omin me chetam tak milem ang mai hian banga anding ngoi thup mai malam pan chuan akal ze putar lam to hi muin ani poin video games chu khelin he game a po hian achang tu ber chu Mitsuko tho hi ane Mitsuko a hmu chuan he game hi kasiam ani a nang hi future tur ine kumza somnga liam ta khan sukul na pangve tho ni in ikianga omrang thin kane ka thin lung nei tu ini asin ma se min thi san ta sia DNA le I thiante DNA chula in ka klon ta che u ani nang mani ang tak hi siam chuakin he ka 3D game a hian ka mang ta che u ani ate Mitsuko chuan ama le a thiante milem ang maya ngoi ranga ding chu enin atap zoi nakin dewa chuan me pakhat an bula aron kal he pa hi abula ommek putar hi ni in klon ve tho ane Mitsuko atira ron betu kha ani bok chupa chuan athom hno te chu hlipin khuma amu Mitsuko chu mu ve turin aron ko putar chuan vamu ve ro he thil hi atop na ber tur ani tu ang he game atan hian ate soizom zelin he thil hi kati theilo ma se hun rei tak ata to kasuang to fo thin ti in a hril bok Mitsuko po khumlam pan chuan a phei sura in thil a hril chu a hre chuak I chunga khwanuruat I thak danglam du ani chuan khovel danga iti theilo tur po iti anga yang ti a hril kha Mitsuko chuan chupa chu beithutin rak chung hian angonga arek enti hlimna na min man hi du tok ro ate putal lam chu pan le in atiang chu lak sakin apuma chuan avit lut thoi mai putar po in mak ati hle Mitsuko in hetiang thil ati hi aoi theilo hetiang hi arwam hannala ani heklo ma se chu thil chuan Mitsuko chunga khwanuruat ero a thak danglam thung ani nataka chuan Mitsuko hian bas in nei na le marathona te khan ama nun na nge hi alo la to ane Mitsuko chu vurama aron har chuak engkim chu ato vek to ti a hria tuna chuan khovel tak taka a om ve to ane